Tunah inbiakna tawngkam thenkhat te Lusei tawngin kan sawi hmasa anga Ralte tawngin a rawn chhuin zawm dawn a ni. Ram vah te pawh hi nuam ka ti thin khawp mai. Ham vah ke pawh hi nuam ka sa chet khawp mai. Vahrit leh ram ar tih loh chu a awm vek mai. Varik leh ham ak tih o chu a awm vek mai. Mai an bai leh bawng hnute leh hmarcha va la rawh. Mai an bai ke bawng nawi ke thaksik ke chu la aw. Chaw siamtu kha min lo kohsak teh. Chaw bawltu hi za ai han sam sak teh. A nih loh leh thingpui lum turin hrilh rawh. A hio le thingpui lum angin hi lawh. Khawiah mah ka kal chhuak thei tawh lo. Khawiah mah ka kel suak thei tawh o. Fa neih teuh hi min tibuai mai mai asin. Cha neih teuh hi mi tibuai mai mai hi le. Vawiin chu ralte tawng hlirin eng a ti ngei tawng? Tuini chu ralte pau ngenin i ti ha na pau. Hun rei tak atang khan ralte tawng hi bo mai dawnin ka hria a. Hun sawt taka pang hi zen ralte pau hi a bo mai dawnin ka thei a. Keini Mizo zingah hian hnam hrang hrang kan awm a. Eiuh Mizo zingah hin hnam hrang hrang i awm ua. Lusei te, Ralte te, Hmar te, Pawi leh Paihte te leh a dang dang te. Lusei ke, Hmar ke, Pawi leh Paihte leh a dang dang ke pawh. Keimahni ang hnam dang hi an tawng an la hre theuh zawk a. Eimuh bang hnam dang hi chun a pau hi a thei lai chiat zawk ua. Keini Ralte ho chauh hi mahni tawng hre tawh lo kan ni mai awm e. Eimuh Ralte ho chauh hi mahni pau thei tawh o i mai awm e. Midangte ho hi chu an mahni tawngin an la inbe thei deuh vek asin. Midangke ho hi chu a mu upa vin a be dun thei lai deuh chiah tu hi le. Tawng hrang hrang hi Mizo hnam ro chi khat ni ve in ka hria a. Pau hrang hrang hi Mizo hnam ro chi khat hi ve in ka thei a. Nimahsela tawng hrang a lo awm a, hun rei tak an lo hmang tawh ngei ang tih a rinawm a. Hima heulan pau hrang hrang a awm a, hun sawt tak an hmang kah ngei i ngua tih a rin huai. Hetiang hi chhut chet chet chuan a uiawm ka ti thin alawm. Hiti bang hi chhut chet chet chuan a i huai ka ti che thi. Hei vang tak hian Ralte chauh ni lo, Mizo zawng zawngin thil lo awm tawh bo leh mai tur chu uiawm tia humhalh te hi kan mawhphurhna theuh niin ka hria. Hi vang tak hin Ralte chauh hi o Mizo cheng chengin thil an a awm kah bo leh mai ang chu i huai sa a humhalh ke hi i mawhphurhna chiatu hi in ka thei. Kan Ralte pa Arel Kamlal hi a ngaihawm ka ti thin. I Ralte pa U Kamlal hi a ngaihhuai ka ti chet khawp mai. Ralte tawngin eng thu thu emaw, eng hla hla emaw a lo siam nual alawm. Ralte pa vin i thu thu hiai maw, i la la hiai maw a na bawl nual hova. Fapa tlan bo hla, Ka tho vanga ka pa hnenah ka kal teh ang tih pawh kha Ralte tawngin a siam a, Duhlian tawngin a let ling leh a, kan hmang zawk ta mai alawm. Chapatai bo la, ka tho vinga ka pa lakah ka kel teh eng tih ke pawh hi Ralte pawin a na bawl diam tawh a, Duhlian pawin a let leh mai zawk u hi. Tunlai hian Ralte tawnga tawng an la tam em? Tuilai hin Ralte paua pau a tam lai uai. An tam tawh lo vang a, tlem chu an la awm ang. A tam tawh vingu a, tawm chi kha chu awm mingu a. A nih leh lehkha Ralte tawnga ziak tur awm awm mi hi kan la nei angem? A hi leh lehkha Ralte paua ziak ang awm mi i nei lai i ngai. Ngaihsak sela chu thiam tak tak an la awm teuh ang. Ngaihsak u Helen chun thiam tak tak a awm teuh ving u. I hrethiam em? Ka sawi hi Ralte ho intih bikna tur a ni lo va. Na thei thiam ai, ka sawi hi Ralte ho tih dut bik nang a hi aw va. A that chu ziak zel hlawm sela. A phat chu ziak zel lo mu heu lan. Zo hnam zinga hnam peng pakhat Ralte hmanlai atanga tawng hran lo nei ve si, tuna a bo leh mai tur hi a humhalh nan kan ti mai a nia. Zo hnam zinga hnam peng pakhat Ralte mahin lai a panga pau a tam a nei thei si, tuia bo leh mai ang hi humhalh nang ka ti mai u hi. Ralte tawng pawh hi mawi ve tak asin. Ralte pau pawh hi mawi ve tak hi le. Kan upate pawhin Ralte nula in a rimtute hnenah. I upau ke pawhin Ralte nungakin a rimtu ke lakah. Mei ka pe ang che em? Mei ka pe ing chiai. An tih te hi a mawi an ti nasa thin khawp asin. A tiu ke hi mawi a ti chet khawp hi le. A lo nih chu. A hi tak chu. Lo mawi lo deuh mah sela kan tawng a ni ve a, kan dah tha ve reng reng tur alawm. Na mawi lo deuh mah heu lan i pau a na hi te ya, i kawl pha tei reng reng ang u hova. A nih loh leh eng atana tangkai nge ni ang? A hiau leh i anga pangkai ha hiang. Duhlian tawng te pawh kan hmang mai a, inbiakna tur te chutiang chu a ni ve mai ang chu. Duhlian pau ke pawh i mang mai a, biak dut nang ke chuti bang chu a hi tei mai ing chu. Ralte tawngah hian thil kim lo tam tak a awm si ang a. Ralte pauah hin thil kimo tam tak ke pawh a awm ming a. Office tih ang te hi engtia sawi ve tur nge ni ang? Office tih ke hi i tia sawi ve ang ha hian. Ralte tawnga a tir atanga hming kan neih loh chu a hming siam hran kher a ngai hleinem. Ralte pau a tunga panga ming in a neih o chu a ming bawl hran kher a ngai lei nai. Duhlian tawng pawhin office a ni ve mai. Duhlian pau pawhin office a hi ve mai huva. Ralte tawnga Dumbur kan tih pawh hi Duhlian tawngin Dumbur an ti ve mai alawm. Ralte pava Dumbuk i tih pawh hi Duhlian pavin Dumbur a ti thei mai u hova. Keini Ralte tawng hi hnam chawm ho tawng zingah hriat a harsa lo ber ang. Eimu Ralte ho pau hi hnam chawm ho pau zingah chun theih a harsa bering. Ralte tawng te, Paihte tawng te, Pawihte tawng pawh a in anna lai an awm theuh a ni. Ralte pau ke, Paihte pau ke, Pawi ke pawh a bat dutna lai a awm chiat hi. Anni chuan an la hmang hlawm a, keini chuan kan hmang tawh lo tluk a ni. A mu chun a mang lawm lai u a, ei mu chun i mang tawh u tuk hi. Inrinnia eng ei thawh thin? Rindunni in i ha na sep dawn. Engmah ka thawk peih tawh lo. I mah ka sem peih tawh o. Rei tak ka mu peih lova, hma takah ka tho thin. Sawt tak ka ip peih ova, pal takin ka tho chet. In inah tu te nge lo leng thin? Na inua ku ke ha hawng leng chet. Thingpui sen ka in peih lo. Thingpui san ka ne peih o. Bawnghnute in nei lo em ni? Bawngnawi na nei vu hiai. Zingah emaw tlaiah emaw lo leng ta che. Zingah hiai maw taiah hiai maw hawng leng ka leh chi. I duh em? Inkawm te a chak awm alawm. Na nuam ai, pawl lut ke pawh a nuam huai huva. A tul chuan duh mai ang chu. A kul chun nuam mai ing chu. Ka chhungte hnenah ka kal dawn. Ka sung ke lakah ka kel dawn. Engtianga rei nge i kal bo dawn? I banga sawt han a kel bo dawn. Mihringin duh ang sawi mah ila, Pathian thu lo chuan engmah a thleng ngai lo. Mihringin nuam bang sawi chet mah lengin Pathian thu o chun i mah leng ngai o. Kan tawng apiangin Pathian thu thu ti thei thin ila, kan duh emaw duh lo emaw Pathian thu thu a awm kan ni. I pau a piang hin Pathian thu thu ti thei chet lengin a i deih hiai maw deih o hiai maw Pathian thu thu a awm hi. A ni reng asin, tun atang hian min siamtu Pathian hi kan zah ber tur a ni. A hi reng hi le, tuia pangin ai bawltu Pathian hi i zah ber ang hi. Tute hnenah nge i thlen? Ku ke lakah han a tun. Kan chhungte ka tawng fu hlauh mai a, chutah chuan ka thleng mai. Ka sung keu ka tawng kha hlauh mai a, chumi ah chuan ka tung mai. Engtik khan nge helai hi i lo thlen le? I tik hi zen ha helai hi na hawng len le? Nimin ruah sur nasat lai tak khan. In thang hi na huah zuk nasat lai tak hi zen. Nizan emaw zanin emaw a lo thleng tur emaw ka lo ti deuh mai che asin. Zanin hiai maw, tui zan hiai maw, a hawng leng ang hiai maw ka na ti deuh chi hi le. Ka pum hi a te sawt khawp asin. Ka vawn hi a neu sawn khawp hi le. I kal thuai loh chuan khua a thim mai ang. Na kel thuai yo chun khua a mawk meiing. Ka fate chu te tak te te an la ni. Ka cha ke chu neu chi khah khah hi lai u. Ruah sur hmain lo tlan vat rawh. Huah zuk hmain hawng tai va tawh. I lo thleng hma e mai, enge i inang? Na hawng leng pal hle hle mai i han a ne kang. Engkim dah vek rawh u. I kip kawih vek ua. Lovah ka feh ve dawn. Lovah ka chiah tei dawn. Tute nen nge in feh dawn? Ku ke tu a han a chiah dawn u. Ka thiante ho nen. Ka thian ke ho tua. Enge in thawh ang? I han a sep ang u. Thawh tur te chu a tam ang chu. Sepang ke chu a taming chu. Thlam sir vel te pawh tihfai a tul khawp mai. Buk sik vel ke pawh tihchai a kul khawp mai. Mi an tlem si a, a hlawm lawm ni. Mi a tawm si ua a loh huai yo hiai. Ka rawn hawng leh thuai ang. Ka hawng kik leh thuai ing. Enge i phur ang? I han a puak ang. Chawfun lo chu engmah phurh tur a awm lo. Chaw chu no chu i mah puak ang a awm o. Kal lo mai ta che. Ke lo mai ka leh chi. Tu hnenah mah sawi suh. Ku lakah mah sawi aw. Ka inchhir thin ngawt mai. Ka sir dun chet ngawt mai. Tunah lah chuan inchhir a sawt tawh si lo. Tui lah chuan sir dut a sawt tawh si o. Tunlai enge in hmeh thin? Tuilai i ha na meh che tu. Sa hlir chu a ni bik lo ang maw? Sa hlir chu a hi bik oving maw? Kan duh duh a ni mai. Ka deih deih u a hi mei. I lo len tirin tunge awm? Na hawng len tungin ku ha awm. Ka hre chiang khawp asin. Ka thei chiang khawp hi le. Hriat chian loh ka nei lo. Theih chian o ka nei o. Sawta kal saw ka duh ve ania min lo nghak rawh. Chu lova kel chu ka nuam tei hi ai na ngah kawh. Khua a vawt ania puan lum min sin tir rawh. Khua a dai khawp hi puan lum ai chil ti kawh. I malpui hi a sei tawh. Na elpui hi a sau kah. I inkhawm ve ngai em? Na khawm dun ve ngai ai. I kekawr te hi a rim chhia. Na kengkawr neu hi a him sia. Ka duh loh chu tuman an duh lovang. Ka deu chu kuman a deu ving u. Lehkhabu chhiar tur min lo pe rawh. Lehkhabu siarang ai na pia aw. Pathian thu min hrilh rawh. Pathian thu ai hi lawh. Pathian thu te hi i ngaithla duh a, a lawmawm ka ti khawp mai. Pathian thu ke hi na ngaitha nuam a, lawm huai ka sa khawp mai. Ralte tawng leh Duhlian tawng hi an inang lo viau em? Ralte pau leh Duhlian pau hi a bang duh no viau ai. Ralte pawh Mizo tho kan ni alawm, hnam peng pakhat ve mai a ni a, tuna Mizo tawng kan hman hi Duhlian tawng an ti alawm. Ralte tawng leh Duhlian tawng chu in anna tam tak a awm. Ralte pawh Mizo tho i hi ua, hnam peng pakhat tel mei a hi a, tuia Mizo pau i mat hi Duhlian pau a ti u hova, Ralte pau leh Duhlian pau chu bat dutna tam tak a awm. Lehkha a kan ziah chuan spell pangngai reng pawh hi a thluk a danglam thin a. Lehkha a i ziah chuan sipel pangngai reng pawh hi a thuk a danglam che ta. Thenkhat thumal te erawh chu a spell pawh inang hauh lo a awm ve tho va. Thenkhat thumal ke chu a sipel pawh bang duh no tawp a awm tel tho vua. Chutiang chu a nih avangin lehkha a mi chhiar ngawt chuan inang a tam zual a. Chuti bang chu a hi vangin lehkha a mi siar ringawt chu bang dun ke pawh a tam zual a. Chuvang chuan tawng ngaihthlak hi thiam ve na tur chuan a tha ber ang. Chuvang chuan pau ngaihthlak hi thiam ve nang chuan a pha ber ing. In hnathawh zawng zawng hi pu hrilh vek ula chuan a lawm ve ang chu. Nana sep cheng cheng u hi pu hilh vek leng u chin a lawm te ing chu. Lo kal chho vat rawh. Hawng kel to vat aw. Engkim hi kan hrilh thin alawm. I ki phih ka hilh che tu hova. Chutiang tur chu a ni reng a ni. Chuti bangang chu a hi reng hi. A tira i intiam ang khan i hlen chhuak ngei tur a ni. A tunga na tiam dut bang hi zen na len suah ngei ang hi. Tih tur tih loh hni hne hi a buaithlak thin khawp asin. Tiang tio ni ne hi a buai huai khawp hi le. Min ti mang ang viau suh. Ai ti mang bang viau a vawh. Tawk tawh rawh se. Tawk tawh he aw. Helai hi siam tha rawh. Hi to lai hi bawl pha aw. Hreawm ka ti ngawt mai. A ri thuai ka ti khawp mai. Khawsik chungin hna thawk suh. Khawdai chungin na chem aw vawh. I ti fuh ve ngawt mai. Na ti kha ve khawp mai. Nula leh tlangval an infawp thin. Nungak leh tlangval a chawp dun che tuh. Infawh hi a hrisel lo, natna inkai a hlauhawm. Chaw dut hi a hrisel lo, natna kai dut a loh huai. Tunlai nula leh tlangval te ho hi vawikhat inhmuhna maiah pawh an innel nghal zel mai a. Tuilai nungak tlangval ke ho hi vawikhat hmuh dutna maiah pawh a nel dun ngal zel mai u a. Mi fingah an inngai a, mi a an ni reng si a. Mi chingah a ngai dun u a, mi ze a hi reng si u a. Anmahniah thil tha lo a ni tih an hre duh lo. A muhah thil pha aw a hi tih a thei dun na ua. Ka fapa, thil tha lo chu i paih vek tur a ni. Ka chapa, thil pha aw chu na vawt vek ang hi. Fiamthu hlir siam suh. Chiam nih ngen bawl aw vawh. Thil tha hlir in chan tir bik suh. Thil pha hlir chan chan dun tik bik aw vawh. I kalna ah min hruai ve rawh. Na kelna ah ai pui te ioh. I duh duh ka duh a, i duh duh ka duh ve, enge kan sawi tak ang le? Na nuam nuam ka nuam a, ka nuam nuam na nuam bawk a, i hai sei ka kang le. Thumal eng eng emaw kan sawi teuh tawh a, Pathian thu tha tak tak sawi tawh ila a tha ang. Thumal i hiai maw i sawi teuh ka a, Pathian thu thu pha tak tak sawi kah lengin a pha ing.